ka lawm e. A hmasa berah vawiin ni thlenga Hualngo ram tana HPOCDF Hualngo ram kan hmalakna vawiin ni thlenga min awmpuitu min kaihruaitu Pathian hming fakin awm rawh se. A pahnihnaah He ram, Myanmar ram, Burma ram revolution tana nunna hlantu zawng zawng leh ram leh hnam tana taksa peng hrang, taksa peng ram tana hlantu kan hnam sipaite zawng zawng heta tang zana chibai ka buk cheu. A pathumnaah tunah thlasik khawvawt karah vur karah kan sipaite keimahni CDF Hualngo ram sipaite leh hnam sipai tam tak ral an do mek, ral an hmachhawn mek a ni. Khang zawng zawng chungah zahna chibai ka buk a, Pathianin venghimin damna leh chakna pe a malsawm turin heta tang duhsakna ka hlan a, Pathian hnenah pawh ka dil bawk a ni. Awle, sawi tur hi a tam khawp a, sawi dawn chuan sawi tur hi a tam lutuk a, khawi mi ber nge kan sawi ang tih hi Hriat a thei lo a, a zawttuin a inhriat duh a maw, a thlirtu atanga maw zawhna awm thei se khang kha chhang ila, ralrel thil, ral do thil ang chi reng reng a nih loh chuan, tuna tih mek a nih loh chuan sawi thei loh a awm lo a, kan sawi zel ang a. A hmasain kan dinhmun a tawi zawngin thlirtute kan update zung zung ang a. Tilim Operation 4, Rung Operation, Jericho Operations pathumin kan kalpui mek a. He operation pathum hi a hran hran a ni lo, a hlawm khat a ni. Tilim Operation in Halk Thlantlang khaw chhunga hual beh mek sual sipai te an venga an kap a, khami atanga put chhuak thei lo turin theihtawp an la a. Rung Operation in Halkha atanga Thlantlang sipai pui tur ration ralthuam pe tur zawng zawng an lo dang chat a. Theihtawp an chhuah a. Operation Jericho-in Thlantlang leh Halkha inkara sual sipai an tawm buk zawng zawng kha kan bei a. Thlantlang leh Halkha inkara an post pariat khatah khan rung operation lam pawhin an rawn lak mi kha awm nual a ni. Chutiang bawkin Timit lam leh Awtu tlang thleng khan Jericho operation-in hma a lo la a, a vaiin Halkha leh Thlantlang inkara sipai post awmna khauhkhah tak tak a an biuha hmuh chena an thutna ho zawng zawng kha thenfai vek, lakfai vek. vek a ni ta. Kha kha kan mipuiten kan hriat a ngai a, Sut December present, Christmas present kan ti mai a, kan thian fai a. Chumi rualin Halkha ah Tama Khun Khun leh Piu Saw Thi leh Pi Tu Sit za 40 vel helicopter in an rawn thlak belh a. A kar laka kan an tawmbuk kan nawr chhuahna ho atanga thi lo a tlan chhuak thei te nen tun hi Halkha lam atang mi an rawn nawr leh ngat ngat a, inkahna hi a tawp lo. Kan inkap reng a ni. A bik takin CDF Hualngo ram sipai thenkhat te chuan chau tawh khawp mai. Kan laklawh a kan la chen hrih lo chen an hun tawh a. Thla thum an tling tawh a, khaw vawt lutuk nen. Hetah keimahnia Krismas boruak a lo ni a kar lakah ZRA lah themtleng te zawk ang maiin an lo hnawksak ve reng bawk si nen kan la chen hrih lo a, kan chen hnai tawh bawk ang a. Mahse an rawn hman hman lo pawn kum thar chu an rawn hmang hman ve turah chuan kan han ngai phawt a. Awle, vawiinah. 2024 kum tan CDF Hualngo ram Rilipui pawhsena fund a zawnna hnuhnung ber tur a nia. Ram dang awm foreign awm thei tawkin in rawn tan ka beisei a ka ngen cheu a. Chutiang bawkin ram chhung atang pawn a tan theih a ni. A bik takin Hualngo ram khua ho ah Tiau Khawmawi Rihkhawdar Block 2 Tiau Khawmawi kan mamawh zawng zawng kan sipai khualzin kal vak a kan department hawn damdawiin tan pawh ni se, sikul tan pawh ni se, sipai tan pawh ni se sum leh paia theih tawp atang an ni. Ei in pawh ni se kan mamawh zawng zawng atangtu Tiau khawmawi rih bawlawktu a hman hnit rih kan ti mai a. Hei hi revolution kan bul tan atanga an ni hi sumpai lam atang nasa an ni. Chutiang bawkin Hualngo ram chhungah kan sawi ang a. Haimual khawtharin kem thar lian deuh ke e Zohmunpui kem thar kan Din lai khan buhfai leh sum paiin min rawn tanpui ngai. Chuti loh min tanpuitu khaw dang chu sial lama pitar pakhat hian kan sipaite tan chawhngei tawngtai na a nei a, a chawhngei ni te apiangin buhfai hi No khat zelin a chhunga kar khat vawi khat a rawn ti reng a ni Siallam pitar pakhat hian. Chumi lo chu Rihkhawdar an ni. Rihkhawdar hian 2023 a buh an seng zawhah buh hum tin 45 buh fai tin sarih leh a chanve Tel fun 27, chi kg 31, hmarcha tin khat leh a chanve, dal kg 11, sum faiin Burma pawisa nuai nga leh sing hnih leh India rupee 2300, 2024 ah tun an buh rawn thaw chhun khawm hi a la kim hrih lo a, buh hum tin 27, Buhfai tin li, hmarcha tin hnih, tel fun 24, chi fun 39, dal kg ruk, sumfai, Burma in nuai hnih leh singkua leh sang nga, rupee in sing hnih eh sang hnih leh za. Hei hi Rihkhawdar khua in a buh an seng apiangin sipai tan buh chhun tia an rawn chhun khawm a ni. Tam tak chuan kan sawi ang, Rihkhawdar chuan leilet phai a nei alawm an ti mai thei. Rihkhawdarah in tin leilet phai an nei bik lo, leilet phai nei hi in tlem te a ni. Chutiang bawkin Hualngo ramah khaw tam takah Leilet phai nei kan awm. Thingtlang buh kan seng ve kum khat tan kan hnam sipai te tan tia tlawm ngaia thawh khaw dang an awm reng reng lo. Tuna ka sawi hi ang chi a rawn ti hi Rihkhawdar Tiau Khawmawi chu sum paiin an tang thung. Khaw tinin buh buh Thingtlang buh lo, thingtlang lo buh kan phun kher lo, pawn hmarcha vaihlo, vaimim, sawhthing, chi tin kan thawk ve. Hualngo ram hian, Hualngo ram hian he ram buaiah a chhiatna kan tawk reng reng lo, harsatna kan tawk lo. Ram tlu chhe mek a nih ang bawkin an thlai hnah thlai rah siam an thlai thar reng reng kha Mizoramah lukhawng nei zetin an zuar chhawng leh thei vek a ni. Rilkhawdara pawh leilet phai nei loin buhfaiin, tel funin, chiin, hmarchain, dalin, sumfaiin khati khan Kum tin an thawhkhawm kum khatah vawi khat zel. Kan sawi chhunzawm lenga fur kan hnang chat hun kan harsat hun berah kha buhhum kha kan deng a, kumin fur chhung ei tur kan neih loh hun chhung zawng zawng kha kha buhin min to delh thei a ni. Tun kum thar 2025 rawn ni leh anga nikum ang tluk kha chhung an rawn chhung leh dawn a, buhhum tin 40 50 vel chu fur kan hnang chat hun chhung ber ei in a buhfai ber kha kan intodelh leh dawn a ni. Lei leh phai nei lo in buhfai in an thawh hmarcha nei khen nei in hmarcha an thawh a, a engmah nei lo in tel chi dal sumfai thleng in an thawh hei hi kan ram chhunga khawtin pawhin kan tih ve theih thil a ni. Aw le ka sawi duh chhan ber puaingah ka lut chho ang a. Sorkar pakhat kangin a kal dan leh dun kan siam khawtin atang kan rawn ang, kan rawn phun, kan rawn sawisel. He ram tan enge kan thawh ve? Ram zalen a nih takah hamthatna a rawn awm chho tan tawh, hamthatna hlir kan rawn um chho. Sipai sorkar hun laiin leilawn hmaah ramri leilawn hmaah bike tun chu sawi suh, thawmhnaw thlak pawh an ngam lo. Dan awm lo ang mai, sorkar awm lo ang maia thil thleng ho kha, duh duha khawsa ho kha police leh OCHOE pain dan khauh tak an rawn siam, an siam chinah lal ngai lo la la na te min ti. Dan nen tha tak fel taka awm tumahin kan duh bawk si lo. Chutiang bawkin thlai hnah thlai rah siam, khen siam an hlawk em em a ni. Ni khatah engzah hisapin nge India rupee-in an lak luh a chip a chiarin ka sawi kher lo ang, ka zir chiang nasa tawh. Thlai hnah tel khat tel hnih tak ngial man pawh kan thawh phal si lo, a ham thatna kan um bawk si. Dan dun anga kan siam kan kal leh phunchiarna ringawt kan zawng, chumi zingah kan CEC member te ngawih ngawih pawh kan tel. Ram tan ka theih tawk ka chhuah ang tih kan awm lo. CDF Hualngo ram sipai te hian nunna pahnih kan nei lo, kan nei chhun nunna ram tan kan hlan. Hlawh nei loin ram muin kan chhuak, hlawkna em hmasa ni ila vawiin nia Hualngo ram sipai kan awm tawh lo ang. A hlawkna em chin chuan hlawkna zawngin min bansan mai, min phatsan mai. Chutiang bawkin tunah Hualngo ramah awm motor te, bike te register tir a ni, silai te register tir a ni. Tun a register tir laiah register tur nakinah chuan a EU hmuh pahin a rawn kal ang. Chinland government in a a duan dan angin Hualngo ram lirthei reng reng kha CL03 in a rawn tan ang. Min thlawp a maw thlawp lo a maw tiau a ei zawng duh chuan Hualngo ram chhunga awm chuan in tih ngei ka phut bawk. A chhan chu a yiu hmuh painga saia a rawn awm chho zel ang. Silaiah pawh ni se, motor lirthei baiah pawh, two wheeler ah pawh ni se, CL Chinland 03 atanga tan tur a ni. Heng hi kan phuahchawp a kan thil tih a ni lo a, kha khan chhan tam tak a nei a ni. Keimahni chhung ngei atang pawn hei hi hruaitu inti ten fiah taka kan hriat a ngai. A EU hmu pain Sangya a rawn kal zel mai ang. Tun chu a siam hun a la ni. Chutiang bawkin ram zalen a rawn ni chho ta. Engkim sorkar pakhat angin a ran tawh. Ka sawi duh zawk chu chu veleh HPOCD a Phualngo ram din tu hi kan tam tawh khawp mai a, tu ber din nge pawh ka hre lo a, kha kha ka hna a ni lo a, HPO ka din, CD a Phualngo ram ka din a, taxi ah ka min free ngai tiang ang chi te vawiin ni ah hlawkna zawng tur kan ni lo, a tu pawn lo din rawh se, din tu pawh hi hei pathum li lai ka hre ta, ka din ti tu hi khang ang khan sumdawnna tax kan han kalpui dawn tak tak a, Ram tana bul lo tantu kan nia, tax kan free thiang tiang chi te an rawn awm a. A nih leh si Hualngo ram tana rammu, Burma ram zalenna tana rammu, kan ram mut tir atang hlawkna emin mi ram kan mut. Hlawkna beiseiin a mi ram kan mut. Hamthatna um hmasain mi ram kan mut. Kan revolution a la zo lo. Kan ram pumpui, Burma ram pumpui a la zalen lo. Tam tak rilru chu hlawkna em a, rammu hlawkna em a hna thawk. He Hualngo ram tan chauh ka sawi lo. PDF, CDF tam tak Burma rama revolution thawk mek te tam tak. Mahni chawkaw puarna, mahni inhampawrna tan mi ram kan mut. Ram leh hnam hmangaihna pakhat mah kan nei lo a mi. Tuna thawk tawh si lo a lo bul tantu ka ni tih vanga hamthatna leh hlawkna kan um chuan a thawk mek te. Harsa taka in leh lo tlansan a, nupui fanau tlansan a, chhungkaw eizawnna tlu chhe vek tur khawpa rammu te hian eng hamthatna nge kan em? Chutiang bawkin tuna hlawkna kan emna, nihna kan emna hi Hualngo ram sipaiin ram kan venhim vanga kal thei chauh a ni, department dang zawng zawng pawh. Hualngo ram sipaiin hun zawng zawng chhungte tlansanin kan ram mut vanga tun department tin te pawh hi nghet taka ding thei chauh kan ni tih kha kan hriat a tha. Chutiang bawkin vawiin nia 2024 kum tan Rilipui pawhsina sum kan zawnna, fund kan zawnna hnuhnung ber tur a ni kumin chhung tan. Ram danga awm pawn thei tawk i chhuah ang u. Vawiin nia sipaiin kawrlum hak tur kan nei lo. Puan lum sin tur kan nei lo, Kohhran tinah kut kan dawh min pe khawm. Sleeping bag chu Australia Sport Group hoin min tumsak dawn a, 23 a rawn thleng a, amarawh chu khualzin kal chhuakin kan sem chhuak nghal zel a. A dang a la rawn thleng hrih lo. Australia Sport Group chungah pawh lawmthu ka sawi. Vawiin ni a thlasik khawvawtah kawrlum sin tur pawh kan nei lo. Ral kan dona a rei tawh, bullet proof kan nei te, helmet kan nei te, uniform kan nei te in a daih seng lo. Sipai kan pung tual tual, kan tam tual tual, ralthuam kan mamawh tam tual tual, silaimu kan mamawh tam tual tual. Kan sipai hi tlem te, aw tun hma pakhatin a sawi ba rawh zat pawh tling lo lekin min tih kan ni lo. Kan tam tual tual. Ralthuam kan mamawh tam tual tual, silaimu kan mamawh tam tual tual. I ngawi mai mai lo ang u, thei tawk i chhuang u. Mask hi kan hmang thei dawn nge dawn lo, an intiam ang a nih chuan mask hmang thei turah chuan kan inngai. A chhan chu mi pakhatin mask hi hmanna tur nuai 20 min rawn pe a, mi pakhatin vawiin hi nimin kha mask hi hmanna tur Burma nuai 30 foreign atang ka thawn ang cheu a tia. Chutih laiin Vangva khawchhuak pakhatin sial chal pakhat man ka rawn tum ang a tia, a takan rawn tum chuan Masi kan hmang thei ang. A takan rawn tum lo chuan Masi hi khawiah nge a awm pawh kan la hre hrih lo keini chuan. Chungte ai mah a pawimawh zawk chu sipai kan pung tual tual, kan tam tual tual, ralthuam kan mamawh tam tual tual, silaimu kan mamawh tam tual tual, ralthuam chauh a ni lo. Sipai nena inkungkaih. Helmet bullet proof pek chhuah tur tunah kan indaih seng tawh lo, sipai kan ngah tawh lutuk. Khang ang tan pawh mamawh tam tak kan nei a ni. Midang an tlem tual tual, lian taka lo ding ho kha an tlem tual tual, an tlem tual tual a, va rawh zat lek lek ah an rawn chhuak. Keini a hun laia Mi tlemte mitin hmuhsit rawn kha tunah chuan sipai khauhkhah tak leh sipai lian takah kan rawn chhuak tih kha mipuiten kan hriat a ngai a, sumpai kan mamawh reng a ni tih kha ka vawikhat nan kan sawi thei tawk ni rawh se ka lawm e. POCDF Hualngo ram hian tu pawl mah kan tibuai hmasa ngai lo. Kan ti buai hmasa ngai lo. Vawikhat mah kan ti buai hmasa ngai lo. CNDF pawh ni rawh se, Zoland pawh ni rawh se, ZRA pawh ni rawh se keimahnin kan va ti buai hmasa ngai lo. Hualngo ram chhungah an khawsa a, Revolution pawl pakhat leh pakhat inzahtawnna kan nei. Operation kan nei apiangin min tibuai zo lenin dawhthei takin kan nghak. A nautawng chaw si sing i mual hlum ching pikawt suangsang kan nawr chhohna tumah sual sipai do tura kan kalkawnga min lo Min lo dan vanga kan nawr chhohna tur tumah VCS Pantui an tha takin a ko a thu a hrilh. Chhun zan awm loin kan kal kan hawng dawn ti. Silai mu a zan a zan a pe hliam rawn phur pawh MEDF Zoland Battalion fai khian an gate ah kal tlang phal loin zing lam dar khat dar hnih gate an lo kal phaping an lo kal tlang phal loin buaina vawi tam tak min siam. Tum khat phei chu PDA lam in silai mu rawn la motor nena rawn kal kha an lo dang avangin Tiau atang pawn sipai kan thlah chho nghe nghe. Chutiang bawkin Exodus Operation tawnzang atang hliam kan phur kan hawng, silai kan puh kan kal. Hriangngai khawbul mual eh enge kha Hriangngai khawbul khimi i khua kha eng khua ta kha nge Purem kan chhak a awm kha. Hriangngai. Hriangngai helam eng lo deuh kha Hualngo ram chin tuichirh post chhak a awm kha. Kapte la mi. Khuaimual. Khuaimual. Khuaimual aw. Hriangngai leh Khuaimual inkara an gate ho hian kal tlang min phal thin lo. Silai ken kan phal lo, uniform hak kan phal lo, dam lo tak ngial pawh khawiah nge a inhliam? Enge a hliam chhan? Khawi inkahna nge? Vawi tam tak min dang buai. A dik takin Hualngo ramah an mamawh an rawn dap. Hualngo ram pal tlang loin an kal thei lo. Hualngo ram chhungah sual sipai awm lo hnuah kan do en sa hnuah post an rawn thu. A chhan chu an hmelma awmna tedim lamah an hnaih ngam lo a, a him chinah post an rawn thu a. An rawn tawm him a, min tibuaitu ah vawi tam tak an chang tang. Tawnzang atanga hliamna tak rawn phur kan sipai te Tedim khawluhna bul Saizang kawng pengah sual sipai lambun angin mi 23 in kawng sir atang min lo lambun tawh. Kan inkap sual tep chutah pawh an hmai an tuam vek a. Khatiang khan vawi tam tak min tibuai tawh. Amarawh chu khami chungchangah pawh an hruaitu an President te an Army Chief Liu te nen riah kan sawi phah nghe nghe kan kal kan hawng. Hualngo ramah an khawsa, an khawsak chuan min tibuai tur an ni lo, Hualngo ram a ni. Khatiang ang an tih chuan keini sipai te pawn dawh theih lo chin kan nei. Tun tum boruakah keimah ngei ka tel. Laitui kan thleng khan ZRA kha Tuithangah an lo bek tawh a, kan fall palang tih hlauhin kan rawn bek a. Tasu tasu a kal kan ni. Tasu khatah pawh report sa a ni. Tasu hmasa ber kal pawh khan kan hnungah ta an la rawn awm teuh tiin an lo ti dang a, an lo dang a, kan hnungah an la awm report pek sa a ni. Ti. Tasu hnih kal leh an lo ti dang tho tho zu an lo rui a gate ah. Min lo dang zeltu pawh Marina an tih Haimual khawthar pa ni zu a lo rui zel a, kei ngei pawh ka hma chiah a kal pahnih pawh an lo dang. Kan va thleng a, ka va thleng a Tayi Bujiin tha takin a sawi hnungah pawh an la awm tiin a hrilh tho. Kan kal tlang a tiau kan thlen dawn inhmu phak zel a kal kan ni. Naupik ka kal naupik a kal ta suh Sergeant Vanlalsuma te ta suh kha an lo dang a kal tlang an phal ta lo. Keini kha chu min tlang tir zel anni kha tlang an phal ta lo zu an lo rui vek a ni. ZRA kan kah apiangin heti hian buaina min siam a ni. Khatiang an ti dawn a nih chuan an kalkawng zawng zawng kan ping ang. Kaltlang an phal ta lo a, kan sipaite zuruia te min pu a, ka ho a khualzin tau an chhingah zurui ngam an awm lo. Kan sipaite zu an rui lo tih chu ka chiang. Chutah an lo dan takah kan sipaite nen an inchhang a, Haimual khawthar Marina an tih khan an awmah thama silai an rawn chu hmasak vanga kan sipaiten kunthlak let a ni. Ral tiau ka thleng thla tawh sia silai hmang tur tur a ni lo, silaiin hmet puak tur a ni lo ka ti. Keimah ngei pawh min dang, report pek sa a ni. Ka hmaah ta ta suh hnih an kal tawh. Kha pawh khan lo dang a chiah sipai pahnih kal pawh an lo dang. Tayi Buji chhuak a kan report sa tawh si Maria hnenah tiin chutah chiah aw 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 an tia min thlah a. Kan hnung chiah kal kha an lo dang leh a, a hnuhnung ber kal kha kal tlang an phal ta lo. Zu an rui vek. Anmahni Maria ngei pawh an buaina a awm. Heng hi dawt sawi tur a ni lo. Khatiang an tih dawn chuan Lentlangah hmun te kawnah, Tuichirah, Tiauah, Kawtseiah kan post tinah an kal tlang miah lo ang. Tha taka thupha an rawn chawi te nih loh chuan Hualngo ram chhungah an awm a, kan do en sa sual sipai awm tawh lo a, enge a leh a ram neitu min ti buai fo. Sipai te kan ni. Tin zan pawh mu lo tlai zing chaw prui mai mai tih buai tur kan ni lo. Keini chu hmelma hmachhawn kan ni. Kan ti buai hmasa ngai lo. Tha takin an inching fel thei, amarawh chu kut inthlakna chu a awm. Kan thiam lo hmasa ka ni lo. Tun vawi khat chauh a ni lo. ZRA kap kal hawng zanah te kan kal vawi tam tak min ti buai, gate min hawn duh lo min ti buai. Haimual Battalion fai awm chauh a ni lo, Khuaimual bulah pawh hliam tak ngial pawh an hliam kal reng reng khawiah mah kan ti buai lo. Sual sipai do vanga hliam min sit a min eng lo a, chutiang bawkin pawl pakhat motor donation inkhawn ngai pawh ka hre lo. Huangoram sipaite tana mamawh bo chung lama thingzei kan phur ang chi thleng pawhin tun Khuaimual gate khian pawisa an la ngat ngat a ni. Khuaimual chhaka gate khian. Chumi khami pawl kan ni, kan motor a flag kan tar an la tho tho. Khang ang a nih chuan zalen takin kan ram an kal miah lo ang. Haimual Khawthar MEDF Battalion, Zoland Battalion fai pawh Lentlang lam atang pawhin an tlang lo ang. Hmunluah kawng atang pawhin an tlang tawh lo ang. Tiau pawh an lut tawh lo ang. Tuichir atang pawhin Zoland an kal tlang tawh lo ang. Tha taka thupha an rawn chawi lo a nih chuan kan kah eng sa, kan sut eng sa, sual sipai kan then fai sa naah awmhmun an rawn khuar a. Pawl dang pawh an awm tho, tun CNDF lei lianna gate, khawthlir gate, eng sual sipai mah awm hleinem. Eng sual sipai mah an awm lo. Mipui kalva kan lo ti buai CNDF pawh, Zoland pawh. Mipui eizawng chhun zan chhiatni thatni kal thlengin an lo ti buai. Kan sut eng sa ni kan ram a ni. Khang ang an ti fo a nih chuan kha kha chu kan pawm thei tawh lo. Tha taka thuphan rawn chawi lo nih chuan Zoland Battalion fai hi khawimah an kal chhuak lo ang. Kan hual chhunga awm an ni. Chutiang bawkin Lianhna khawthlir kan hual chhunga awm an ni. Kha kha mipui ten kan hriat a ngai. Zuruia te min leh puh. Operation chhungah Sisingi chhungah Tau an chhingah kan sipai te zu an rui lai lo. Zu rui chungin ral kan do ngai lo. Hremna na tak a awm. Keini chu army rule a kal kan ni. Tih kha ka sawi thei tawk ni rawh se ka lawm e. An sawi zau ange aw. Pu Chairman, tlemin a sei deuh pawn min lo hrethiam sela. Burma sorkar independent, Burma ram independent an hmuh khan Utana lala democracy in Utana sorkar laiin Burma ram chhungah Yong Sung Tupung a lo chhuak a. Baka pate ken diau te, ye bo phiu ye bo ni, khang ang khan ram chhung a buai a. Ka aw in hre thei em? Ram chhung a buai a. Chutah chuan Burma ram hi Rangoon sorkar tih tur khawp khan Utan Unua sorkar kha a lo thleng ngai. Khami hun lai khan a tirah an do ho a. Ken Dio Ken Yu in Karen ram independent tan an bei a, Baka pa in Burma ram kha communist tan ye bo phiu in tum chi hran ye bo ni in tum chi hran an hneh dawn tak tak khan lungrual taka do a awm lo a, mahni tum mahni policy theuh in an do avangin i vawi In ni thleng sual sipai hnuaiah Burma ram, Myanmar ram kan tluk luh phah a ni. Chutah chuan mithiam ten an han chhut leh khan lungrual taka dona a awm lo. Lungrual taka dona a awm lo, tum mumal pakhat an nei lo. Kha kha vawiin ni thlenga sual sipai. A hriat thei em ka thusawi? Aw hriat thei e. Aw, Myanmar Socialist Lansin Party sangkhat zakua 88 ah khami ram buai khan Myanmar Socialist Lansin Party a tlu chhe leh a, khami zawh ah Saw Mawng Tan Sui in Ana an ting a, 2008 dan sakei danpui an siam a, kum 32 chhung Myanmar ram Burma ram an awp bet leh a. Vawiin ni ah Min Aung Hlaing an lalna a chhuhsak a, hei kum li, kum nga a lut dawn tawh a. Vawiin ni ah thlengin Burma ram hi a la awp thei lo. Burma ram 68% hi mipui sipaiin an awp bet. 26% hi kan inchuh mek. Mipui sipai leh sual sipaiin 6% chiah hi anmahni ina tha taka an awp thei a ni. Amaherawh chu a dotute mipui sipai hi hrui khat vuan kan ni lo, tum chi hrang theuh kan ni. Hlauhthawn awm ber ta chu China a inrawlh leh a. Kukan te Taang te TNLA te an tum an hlawhtling tawh a, sual sipai nena inrema state nei ngai lo khan Confederates din an tum a, kha kha sual sipaiin a rem ti leh mai ang. A chhan chu khami chiah khan ram inchuhin mahni leh mahni indona kawng a chhuak ang. Chinland Chinhill chhungah pawh kha chiah kha a rawn tin zawn. Chuvangin hrui khat vuana kan do loh chuan Hrui khat vuahna kan do lo chuan he kan revolution kan in kan tawhlangi hi hun a la rei ang. Hun a la rei ang. Sual sipaiin a awp bet thei tlem te pawh ni mah se hun a la rei ang. Chutiang bawkin kan dan theih lo chu thlawhna a ni. Sual sipai thlawhna hian ral hneh tuma bawm a ni tawh lo. Mipui chunga phuba lakna zawngin an thlawhna hian duh duhna an bawm reng kha pawh kha kan ngaihtuah tel a ngai. He revolution hi a la rei ang. A chhan chu tum chi hrang theuhin kan do a, Burma ram independent a hmuh hlim a hmuh hlim ang a, hmun khat Tum pakhat anga kan nih hma chuan a har ang. Amarawh chu sual sipai chu a tlawm duai duai ti ila a sual lo. Kha kha kan dinhmun a ni. Tih kha ka sawifiah theih tawk ni se vawiin ni ah pawh michina ka sawi chhunzawmin ZRA chu khawvel hriat a ni, kawl sipai tan atang kawl sipai tana ral do an ni. Khang angin a min rawn tih buai a kan do apiang a, a bik takin hmun thil dangah buaina a awm ngai lo, Zolen nen, CNDM nen. ZRA na min rawn nawr vanga min rawn kah vanga kan chhan leh leh apiangin buaina an rawn siam ziah, kan kal kan hawng buaina an siam ziah pawh mipuite tan ngaihtuah tur thil pakhat a awm tawh a ni tih kha kei chu ka hmuh dan a ni. Ka sawi khan a fiah tawk angem? Tun anga hrui khat vuana kan kal lo chuan sual sipaiin a awp bet thei hi Burma ram chhunga za hmun ruk chauh a ni. 26 hi mipui sipai leh sual sipai kan inchuh mek. 68 hi mipui sipai kutah a awm tawh. Amaherawh chu kha mipui sipai kha tum thuhmun kan ni lo tlat a ni. Thenkhatin mimal hlawk nan, thenkhatin pawl pakhat te hlawk nan, thenkhatin a He revolution chhunga hausak tum khang ang leh tum thuhran theuha do kan nih avangin kan hun chu a la rei ang tih kha kei chu ka hmuh dan a ni. Ka hmuh ka hmuh dan ka sawi a nih chu ka lo ring sual pawh a ni thei. Awle, Pu Chairman ka lawm e. CB kan tluk lohna ka sawi ang. Falam Mindat an kahna information an thup thei khawp mai kan tluk lo. Indo leh thil dangah ka sawi lo. Indo an thiam thiam lo tih ka sawi lo. Kan tluk lohna hei chan ral kan do. CDF Hualngo ram in One Command hnuai, One Command hnua Chinland Council hnuaia ral dona zawng zawngah kan tel ve lohna chu Lailenpi leh Bungzung inkahna kan tel lo. Chutih loah chuan Hualngo ram sipai hi kan tel vek tih thei ni. Kan tel vek. Khami kan indo zawng zawng kum khat chhungah tarin lungchhung hmuh kan neih loh zia leh mimal local te tein a sum zawn nana kan ral do tarin siyi tarin Chhuah lohna hi a awm lo reng reng a ni. Chutah pawh kan sipai te ka dem lo, sipai tam tak CDF sipai tam tak phone bill pawh nei lo, phone pawh nei lo, foreign atang ram tana a hlawk zawnga hnathawk ni lo, mimal hlawkna atan social media ah page te eng eng emaw youtube channel te khami a an sum hmuhna atan sipai thenkhat sipai hruaitu thenkhat te CDF CNA sipai tam tak sum an sponsor a an duhmi tarin an hnai a an puang chhuak zung zung a. Tun tum CB operation Falam leh Mindat an inkahna media hmuh turin nei miah lo ang. Eng pawh thleng se rang taka report zung zung Zalen media leh Chinworld takngial pawn an ziak lo. Ama khawp mai, kan tluk lo khawp mai kha mi ah chuan. Chinrui inkahna ah CB in kan lak an ti. Eng ang pawn media lian ah puang mahse an lak a ni lo, AA lak a ni. Chutiang bawkin ngawi rawh aw, Matupui hma khan pakhat a la awm. Kainsi nge enge khami kan lak an ti an la lo. Chumi zawhah tuibual kan la an ti lak lo zia chu kan hriat vek kha. Mipuiin kan hre vek, media lianah eng angin sawi mah se. Tun hnuah Matupui, Matupuiah pawh CB leh Yaw te mi dang dang tel zawng kha 63 chiah an ni. An sipai thla zat thleng pawn kan hria chin luiah pawh a latu chu AA an ni tho tho. Falam anmahni thazangin CB thazangin an bei. Minrat chu AA thazang a tel. An dinhmun dik tak hi hriat a har khawp mai. Tawk fang chu hriat ka nei, a chhan chu do ngam tawh lo a rawn tlan chhia ho. Kan hnena rawn luh dil ho te khang ho hnen atang hian thui tak ka hria. Amarawh chu kha kha sawi a rem ka ti lo. A chhan chu mi hmalakna a ni. Khang ang kha kan lo sawisel thiangin kan lo sawi chhuak thiang lo. Anmahni pawhin official-a an puan loh chuan khang kha inzah tawn sak a ngai. Chutiang bawkin keima mimal hmuh dan ka sawi dik a maw sawi dik lo a maw chu thuhran ni se, keima hmuh danah awlsam takin falam an la lo ang. Mindat pawh awlsam takin an la lo ang, a tan dawn chauh a ni. A chhan chu Siyi piansin chhung an nei rei lutuk ni za chuang. Sual sipai hian an ane chhiat an inrem zung zung. Ti tak thlak a do a ngai, ti tak thlak a nawr a ngai, thih ngam a nawr a ngai. Falam a tan dawn chauh ang, Mindat pawh a tan dawn chauh ang tih kha ka hmuh dan a ni. Awlsam tak chuan an lak chu ka ring lo tawp mai. A chhan chu hei chan ral kan do tawh. Chutiang bawkin Kei pawh kum 18 atanga ral do chho ka ni, vawiin ni thlengin. Chuvangin awlsam takin an lak theih ka ring lo. A tan dawn chauh ang. Chutiang bawkin tawp san thiang an ni tawh lo. An mipuite in leh lo chhuahsanin khua a Falam khawpui leh a chhehvel khawtein an tuar tawh. An tawp san chuan An kerel a chhe vek ang. Mipuiin ina an sport na a chhe vek ang. Tawp san thiang an ni tawh lo tih kha ka hmuh dan a ni. An tawp san chuan mipui tawrhna tam tak a awm tawh. Tawp san miah lo a nawr chhunzawm tur pawn kei chuan Ka duhsak a ni, an din chhunzawm zel nan kha kha kei chuan ka duhsak ber a ni. Minrat pawh a rawn lang leh zauh thin a, khua in sual sipaiin an hal nasa tawh lutuk, an hneh ngei ngei a tul. Ka sawi thin angin in hi mai tal nena va nawr a va hal alh theih mai a ni lo. Hal turin hman deuh a ngai, diesel lei a ngai, petrol lei a ngai, khami nua hal pawn a kang angem kang lo angem. A chhan chu Thlantlangah NLD office, police office kan hnaih chil zia chu ka sawi fo thin a, diesel kan kap lut a, petrol um teng duh tawkin vawm lut theiin kan hal thin a, a kang thei lo a ni. Jesuh sen nen diesel leh petrol pawlhin kan kap lut kan hal thin, a kang thei lo. Hman deuh a ngai. in leh lo hang hal tur chuan khami pawh kha veng him thei hram se tih ka duhsak. Kha kha Falam operation te Mindat operation te kan tluk miah lo mi a awm, a ral do lam ni loin Tarin lungchhung hmuh kan tluk miah lo a ni. Hei hi chu zir tlak tak a ni. An an anmahni a zir tur a awm chuan kei chu ka zir mai. Anni thil tih a nih vanga tih zawngin ka ti lo. An thil tihah thil tha nih chuan ka zir mai. Chutah keimahni a harsatna ka hmuh ve mi chu CNA sipai leh keini tam tak chu a tul hunah Commander-in phone min chhuhsak a, lungawi takin kan pe a, pek theih hunah phone an pe leh mai. Thenkhat CDF chu phone chhuhsak chuan ral do lo an thlang zawk tlat. Let leh mai te an duh mai. Phone hi kan nunna a ni lo. Tarin lungchhung hmuh hi kan nunna a ni. Kha kha CC ina kan zir tur tam tak a ni. Commander nih vanga phone pek ting mi up loh tiang te kha dan a ni lo. Kan tluk lo hle a ni. Chutiang bawkin thil dang kan sawi kai daih ang e. CDF Hualngo ram hi hnam zawnga ding kan ni lo. Kan sawi hnu leh kan sawi hnu kan sawi nawn leh ang. CDF Hualngo ramah hnam tin kan awm. ZRA lam kan sawi kai daih ang a. Laitui khua ah Mawia an nu Laitui khua bai siamin Laitui ah a awm a. Mizo a nih vangin ZRA in man an tum avangin Kelkangah an nupain an tlan a. An nu nau a chhiat avangin damdawiin panin Laitui an rawn kal a, ZRA in an man a, vawiin ni thlengin kum khat vel a ni tawh. Mualhlumah kan dah an ti, Mualhlum camp kan lak khan chutiang a awm lo, vawiin ni thlengin an chhungten an chhui chhuak zo tawh lo, Mizo a nih avangin. Kan hnung kar lawkin khan Thinglei khua Masi mamawh dap turin Tedimah Masi mamawh lei turin a kal a. Phaiza a thleng hman a ZRA in Mizo kan ram chhunga luh phal lo tiin man an tum a, a tlan chhia a, a thingleiah a thleng leh hman. Mizo reng reng ZRA in a kan huang chhungah an lut tur a ni lo tih hi anni chuan an kalpui dan a ni. Keiniin chutiang kan ti ve lo, Hualngo ram chhungah hnam tin kan khawsa. Tun Mawia pawh hi a thih a rinawm tawh, chhui theih pawh a ni tawh lo. Mawia kha kha anni chuan an kalpui dan a ni. Hnam zawnga thil a kal chuan rei a din thei lo. Chutiang bawkin ZRA hi kan haw lo. Sual sipai thawhpui an nih vanga keini chuan min rawn tih leh chhang let leh thin kan ni. Keimahni in ZRA awmna kan va kap hmasa tiang kan inhre ngai lo ang. Chutiang bawkin CB pawh ni se, tu pawh ni se kan bul hnaia keimahni sual chhuahna ram hima rawn khawsa eng hnam sipai pawh ni se, mipui sipai pawh ni se buaina kan siam hmasa ngai lo. Tiaua ralthuam nen luh kan phal lo, uniform nen tiau leh riah kan phal lo tih chu CC sipaite chuan tha takin an zawm. A chhan leh avang chu tiau chu zu hmun sa hmun ramri a ni. Pawl tin zalen taka ralthuam nen an awm a zu ruia mipui tihbuai kan phal lo. Zu rui vanga silai kap puak mai, zu rui vanga mipui tithlabar mai ang chi kha kan phal loh vang a ni. Khami hna pawh kan police hna a ni. Keini CDF Khualngo ram sipaiin khaw chhungah tan kan la ve ngai lo, khaw chhungah kan awm ve ngai lo. Khualngo ram sipaiin camp tam tak kan nei, khaw pawn zel a ni. Kan sipaite tlangval an ni, thalai an ni. Thalai an ni ve, hlimna te an duh ve, amarawh chu sipai danin kan kal, hnam sipai kan ni ang bawkin khaw chhungah kan cheng ve ngai lo, khaw chhungah buaina kan siam ve ngai lo. Ramah vek kan awm, thalai pawh ni mahse ramah vek kan awm. Tunah pawh tam tak a Falam inkahna avang ten ama pawl dang atanga rawn lut duh tam tak an rawn kal. A rawn kal apiang hi kan lo pawm bik lo. A chhan chu keini chu dan khauh taka kal kan ni. Kan dan in zawm thei a ngai. Keini chu Army rule a kal kan ni. In zawm thei dawn chauh leh rawn lut rawh u. Chu bakah pawl pakhatah in awm ngam lo a, nuam in ti lo, moral in do ngam lo avanga maw in rawn chhuak a, kan hnena rawn luh in tum chuan keini chu chawl lo chat lo a ral do reng kan ni tih kha kan chhanna a ni. A lut na zawng, rawn lut tum na zawng kha khang ang pawl dang atanga rawn tlan chhia, rawn zam chhia, rawn lut tum na zawng kha kan pawm bik lo. Chutiang bawkin Michina Pu Reman a sawi famkim lo deuh a, kan sipai te hi ral ram hmun dang dangah 40 vel hi kal chhuak reng kan ni. Thlantlang lamah 20 vel hmun dangah 20 vel an lo hawng thla thuma vawi khat chhatlain kar khat vel chiah camp ah an chawl. Chumi chhung chu hna kan thawh tir lo, post hi an lut leh a, post hi thla khat leh chanve ah kan chen. A rei berah thla hnih ah post khat leh post khat kan chen. Camp pui nghak hi a changin 30 kan awm a, a chang chuan 20 tha vel chauh kan awm. Post hi tam tak kan nei. Post hi tam tak, post hi tam tak kan nei. Khang anga inchen tih loh camp puia awm chuan hna kan thawk. Kan ei in tur thlengin thlai hna thlai rah thlengin kan siam hna kan thawk reng. Kan awl lo midang anga mipui chawmsa sum pai nena chhun zan ruia mi tibuai kan ni ve lo. Khang ang chi a nih chuan sit si kan sit upuni khauh takin kan kalpui a. Operation chhung mawhphurhna nei chhunga sipai zu rui reng reng an kal tlang lo lung inah kan khung nghal a ni mai. Sipai pakhat hian kum khatah kum khatah leave ni 15 chiah a nei. Sipai pakhatin chuti loah hrawng takhin chhiatni thanni tan khan a hranin au pass lift ang zawng chuan ni 15 chiah sipaiin lift kan nei. Chu lo a chhungkaw harsatna leh thil eng eng emaw vang chuan thu hran ni se kha kha chu kan pe thei reng a ni. Chutiang bawkin ram leh hnam hmangaih tak taka Mipui zalenna sual duh tak tak tih lo chu kan sipaiah pawh rei an awm thei chuang lo. Mimal hlawkna zawng pawh leh hlawk tumna vanga lut pawh rei an awm thei chuang lo tih kha ka sawi thei tawk ni se aw pakhat leh vawiin ni vawiin zana innei sumpai thil engkim ui lo taka rawn hlantu Hualngo ram hmangaihtu zawng zawng inchungah lawmthu ka sawi e, Lalpan a let tam takin malsawm cheu rawh se. Chutiang bawkin ka thu hmasa ber a ka sawi angin khawtinin tanin la thei ve. Ration man ringawtah hian thla khatah nuai 300 kan kham tawh lo. Chu rihkhawdar ten an buh chhun ang kha fur pik lai thla hnih khat kan ei buh fai a chhuak pha ve thei. Kha kha khawtin pawn a zir thei. He revolution hi ram danga awm, foreign a awm, tuipui rala awm ho sum thawh chauh a kal tur a ni lo. Mipui pawhin kan thawh ve tur a ni, kan ti ve thei a ni. Mipui nena kan tan tlan kha a pawimawh a ni. Khawtin in rawn thawh ula ration man te, ration man, ration te kan lo in to del chuan thla khat kan ration man khan thla tin silai pakhat a lei thei a ni tih kha mipuite fuihna ni bawkin ka rawn sawi a ni e. Awle, ZRA kan tih khan ZRA Eastern Command an ni. Lentlang rawn kap thin hruaitu pawh Haimual Khawthar khua Lian Nun Sanga ni an commander. Vawi tam kumin chhungah hian vawi sarih Lentlang hi min rawn kap tawh. An ka zo ve leh kan ni lo an ti zel. Haimual Khawthar nena buaina chu tun tum chauh a ni lo. ZRA nena kan inkah apiang kan kal hawng hi min tibuai thin. Kan sawi deuh law lawnga kum 56 ka tling tawh. Zu ka in lohna hi kum 20 a chuang tawh. Chutiang bawkin dawt ka sawi ngai nge sawi ngai lo chu min hrechiangtuin in hria ang. MEDF Haimual Khawthar in sual sipai tang nena tang ruala te min puh. Haimual Khawthar haltu zingah pawh ka hmel kan hmu ngei a ni tih thlengin an lo sawi thin. Chutiang bawkin vanduai thlak taka kan fate pahnih ah pawh khan a thattu ngeiah te min puh ngai. A thattu ngeiah pawh min puh ngai. Tun tum boruak chauh a ni lo. A nautawng chu Sitsinyi leh Exodus operation kha inzawm a ni. Khatah pawhin hliam kan phur, kan hawng, silai mu kan pe, kan kal vawi tam tak min ti buai tawh, min lo dang buai tawh. Chutiang bawkin, chutiang bawkin Khuaimual leh Hriangngai inkarah hliam kan phur, thi kan phur thlengin min ti dingin min check ngun, kaltlang min phal lo. Tun tum chu kan hawng lam. Chutah pawh kan kal lam atang Maria hnenah kan Tayi Buji Samuel-a'n tha takin of report a pe. Laitui thleng kan um a. I englo enge kha tuithangah an bek tak avangin fall duh loin kan lo hawng. Tasu pathumah kan inthen. A laiah kei motor nen tasikin ka kal. A hmasa ber kalin report an pe chutah pawh zuan lo rui teh phata hlawmin a Marina an tih khan a lo dang zel a ni. Dan pawh ngai lo, motor ah pawh flag kan tar. Ka hma chiah ah keima basement te pahnih baiin an kal, chu pawh an lo dang tho tho. Kei pawh min dang. Ka hnungah taxi khat an kal, chu pawh chu a lo dang tho tho. Marina a nih kha a hming Haimual Khawthar pa. Hnuhnung bera rawn kal ta su kha chu dang chauh ni loin kal tlang an lo phal tawh lo. Chutah an inchhanga amah Marina khan kan sakhan hmu Samuela awmah a tham ta a. Khatah tawh chuan sipaite an in an dawh thei bik lo a kut inthlakna a awm. Mi awm mai mai vel tur khawpin kan sipai te zurui leh sikan nei lo an ni lo. Maria pawh report a pe nge pe lo chu amah zawhtu la in hre mai ang. Kut an inthlakna ah pawh Maria leh kan sakhan hmu Samuel-a tha taka an sawi lai kha Marina khan Samuel-a awmah a rawn tham ta a ni. Khami a thil thleng a ni. Chu ai chuan ka zawh duh zawk chu ZRA kan kah apiangin engvang nge min tihbuai thil dangah inbuaina a awm ngai lo. Kan kal kan hawng an kal an hawng ve tho. ZRA nen buaina kan nei apiangin engvangin nge khang angin buaina an siam. Kan sipaite zu an rui lo. Keimah ka tel ve. Operation kal lai mission nei laiah zu ruih kan phal lo. Chutiang bawkin kan awm mai maiah pawh zu ruih leh buaina siam kan phal ve lo keini chu sipai dan angin kan kal. Zawk tu nge Maria pawh awm ngei kha Maria leh Samuela tha taka an sawi laiin Marina an tih khan a lo dang zel tu pawh chu amah a ni. A kal apiang lo dang a tawp ber naupik ta suh kha kal tlang a lo phal tawh lo. Chutah pawh zurui an ni tih kha ka sawi duh a ni. Ani chuan Khang kha thil thleng palh thil thleng palh nge tih luih tih kha kei chuan ka zawhna a ni. Ni dangah pawh kan kal kan hawng thin. ZRA nena inkahna a awm apiangin engvang nge Zolen hian min tihbuai? Chu chu ka zawhna a ni. Kan huang chhung, Hualngo ram chhunga awm, kan hual chhunga awm zawk an ni. Kawng zawng zawng ping theitu kan ni. Khawimah kal chhuak loin. Chutiang bawkin kei ngei pawh Haimual khawthar hawl haltu-ah te min puh kha. Sipai nen tang rualin khaw mipui hmaah le keimah tak ka lo kal min zawt ro ka tih chuan an ngawi leh sia. Tuamaw pakhat a hming chu ka sawi lo ang chu phei chuan ka hmuh a biak pawh ka min be ngei te min ti. Awle. Ka lawm e.